Tunlai thupui ber chu dawizep hi finna bul a ni. Engati nge? Aw, a thuai hi tul lo. E tunlai, tunlai hri ah hi, tunlai hri ah bik hian aw. I intih huaisen khan e, i mawl hle tihna a ni mai. I dawizep khan i fing. Dawi zawk zawk tur a ni maw? Dawi zawk zawk ringawt mai tur a ni. Huai deuha hripui kai ai chuan e, dawi deuha kai lo kha tha zawk. Nia dik chiah. Tawmhmawn mai tur. Huai sen deuha kham a zuan thlak hi tha lo nia. Mahse a san vak lo te chuan. A san vak lo chu kham a ni na. Sang vak lo mahse ring bil zawngin tla ta leh thi daih dawn a si. Ni ve thei tho. Eh, ti ti ta daih la maw? Umm, kei ka lo ngaihtuah mai mai thin chu maw? Mit hi khai mit te kha, ka mit te hi. Mit hi tah hian awm ta daih mai se, kut zung chalah hian. Engtinge i kut zung chal na in hmuh thei ang? Mit mim en a awlsam ngawt ang tih kan ti mai dawn a ti hian. Kut zung chal kha a awm dawn hleinem. Engtin? Thil ni lo pui. Kut zung chal ah mit tin. Kut zung chal ni na nana kut zung chal kha khawi ah nge awm ang? A kut zung chal te chu lo. A te si a mu thu ka nei dawn hleinem nem chuvang chuan thil ni thei lo ang a ka ti ang a awm ringawt a. Aii thil ni lo Ha te hi tukhum awm ta se buai thlak ve. Ke phai hi chip a awm se tih ang chauh ni tha engtin. Ke phai chip awm se maw? I in rulpui lut in nileng zan khua zak mai dawn a nia. Ni dawn sin. Tha miah lo. Mum lam an dan fuai hmiah hmiah mai nga i ha pui awm chuan. Khup, i khup hi maw i zak hnuai awm se thing thin a har ve ngawt ang. Ee har ve khawp ang. Thil theih lo tuk a ni chu. A theih chu thil awm. Helai i i khup hi Pathian in siam dan ah khan zak hnuai lo dah ta daih se. A theih chu ni mai a. I chawn hi ka pe a awm se a buaithlak ve khawp ang. Ke chu. Khatiang vel kha ni lo maw? Hmui, hmui hi maw? Ke phah hnuai an awm ta daih mai se. Mask vu buai thlak ve ngawt ang a. Ai thing e ṭalh ṭalh a. Hri kai ngai, hri kai awlsam ngawt ang chu a ni leh maw? Ka hi maw? Zak a awm ta se. Chaw kam bar kam bar mai dawn e tira. Ka ka hi zak awm se maw? Amah ang si hle te an pe deuh reng mai. Mawng tam hi hma lam hian awm ta daih mai se. Mawi lo ve khawp ang. I i pian tur i mawng tam hi hma lam awm se. A chhe ve khawp ang. Ka tiang ka ngaihtuah ngaihtuah loh tur a tha lo. Nia a dik lo. Thil awm si awm lo a ni. Dik chiah. Chuvang chuan maw thil reng reng hi ta se ta se tia kan ngaihtuah zel chuan thil tha deuh deuh pawh kan ngaihtuah ang. Mahse a taka a taka awm dawn a tih theih tak tak si miah loh hi thil va intihhriat ve lutuk hi awl a ni. Ta se tia chuan. Chu mit te pawh tahin awm se mit mi men a awlsam awm e te kan tia. Mahse mit ber ta mi kha awm leh tawh si loh chuan engtin kan en chuan ang. A dik chiah. Chu chu ni ta ni. Chu chuan entir thui deuh a nei. Entir thui deuh nei e. Ta se, mi rorel dan kha chuti chuan lo an ti zawk lo a, chuti chuan an ti zawk lo a, an thiam lo. YMA a. Aw, YMA a te. A bikin. Aw, a bikin hei i pawl khawtlang a pawl hrang hrang ah te pawh NGO kan ti ho ang te pawh ni. A chuti chuan an ti lo a, ro an rel lo a, kan UML pawhin ka ti nge, thlan lei dan an ruahman dan pawh i dik lo tih te, mitthi lo min an tih dan te pawh i dik lo. A dik leh tha hria chuanin khatia kha va hrilh law law sela an tawn sawn dan an hre ve thung ang. An lo rel hrep tawh a, thil theih loh a ni tih an lo hriat tawh te hi thil tha deuh hreh ang hian kan lo va ti thin a, khatiang a tih ching khan awm a. A tha lo chu chu. A tha lo reng reng a, chuvang chuan kha. Hmasawn thei lo. Hmasawnna i rah hi pawimawh tak a ni miah lo. Pawimawh lo tak a ni. Nia, rah hi pawimawh lo tak a ni. Aw. Khatiang ang chi thil tha va hre zul si. Aw. A Mahni'n va ti dawn se pe leh truck si lo. Nia, va ti va ti peih pawh ni se tih theih chuang lo thil va rawt tlat te. Ni e, theih lem lo. Mi tia tan awlsa sawi awlsam deuh. Kan uaime hi ngati nge mawn le tia kan hruaitute reng reng pawh hi ngati nge chuti chuan an tih mai loh le, chuti chuan an tih mai loh le. Puah takin thil in ti hre deuhin an han ti vel a. Aw an ti hre mai lo an han ti. Thil tha deuh hria ti se Milan deuh chuan ti se an han ti vel a, an mahni kha an mahni thil tha hria heta min va ti lo a, a lo pawi a nih chuan pawi ti map lo ang a awm vel. Hmun pakhatah hian lei a lo min a ni maw? Lei a lo min a, veng pakhatah hian lei a lo min a, chu chu Hetiang kan uai vek, kan khawtlang, kan Local Council, kan VC te pawhin hetiang paih mai lo le. Nghal ringawt zel a, engatinge Sipali te chu an pe nghal lo va an ti. Nia. Pe nghal lo va titu khan a hria nih chuan pe nghal mai sala a tha ni. Mi dang va dim kher kha ngai chuang lo ka Hetiang an ti lo le. Tih reng ringawt a tih ngai anih chuan tih mai tur. Umm a tha na na chu uai em e. Uai em em lovin YMA tur Aw aw Uai em em lo tur YMA tawp mai tur a ni chu chu ni ta a ni tin enge YMA tih chu Young Mizo Association ni nia tiraw? Nia aw Ui tha hi ka ti a nia aw khi chu thil tak tak kan rama thil eng emaw an han awm reng reng in a tel loin kan awm thei tak tak chuang lo chuvang chuan kan han sel kual kawi vel hi chu e. Hei ngatia YMA pawh hian an Chuti ka tih an tih chhungi chuan a pawimawh hle tihna a ni mai. Ni e, kei chu ka ṭan ve tlawr hi ni tawp mai ni, mah a ṭang daih. Ṭawngthu chhe lo ah i chhungkua te mi tu emaw han thi chiah teh se. A hma u em em pawh i ti tih kha i ti chhunzawm tawh lo mai thei. A chhan chu a ṭangkai zui hmu dawn. Ni e. A tel lo ni awm thei lo. Tunge thutleng phukhawmtu? Hmanhmawh taka thutthleng pu khawmtu a ni leh zan ah tunge thingpui te rawn pe thin che u uaime bawk a ni leh tunge thlan lai a ni leh tunge thlan vur kha kha ni mai kha kha ni zawhna chhan i thiam hle mai a. E ni nang. Nia. Eng engtia maw lo va khen ve leh engtia lo va tih lo va tih ve loh tur thil hi an ngaihtuah kim. Tin, an zawng zawng chuan an ngaihtuah kim seng lo thei. Mahni hma chauh sial ngawt chu ni bik lo khawp mai. Nia, mahni hma siala khang zawng zawng kha eng emaw tiah i keiman a tha hria leh a hruaitu tha kei hi ka ni dawn a ni tih ni awm taka lo vat Siam that tum ve zet amah. Lo arte ar pui lim. Aw lo arte ar pui lim. Arte ar pui lim. Oi awmzia awm lo e tiraw. Lo arte ar pui lim. Enge? Mahse. Ar lo va ar pui sai dum chhaih ngawt tur lo. E oi tui thiam hmel e. Ar pui sai dum a chhaih ngai. Mawngpui bawl pek ngawt tur ni lo. Ka sakawr tui hleuh ve ngawt tur ni lo reng reng. Sakawr tui hleuh a. Aw, a hleuh ngai ang chu ka ti ve. Vana puan zuar ve ringawt lo tur a. Lo, lo va zawng te pheikhawk bun ui ve ngawt lo tur. Dik chiah. Kha kha a ni. Chuvang chuan i thil reng hi a titu ten an tih hi eng chin nge hman lo lak tawh a, eng chin nge an lo rel tawh tih hre miah lo a, heta tanga. Nia ka tia hmeichhe arpui lim ngawt lo tur. Aw hmeichhe arpui lim ngawt lo tur a ni ringawt mai. Hmeichhe arpui lim kha i hria em? Mahni a pawh rik vak kha. Aw hmeichhe arpui lim. Hmeichhe arpui lim aw. Kha tiang I ching a nangmah hian i ching a. Nia kei ka ching mahni a pawh. I ang chiam i ang chiam ringawt mai a mahni khang kha. Baka atanga ka lo haw khan maw? Lailapur ka lei sak ka kal ka nia mi an lo khel fuh lo ve deuh nge mawni ka tia maw? Chuvang chuan An chiam i ching. Ka arte ar pui lim. En rawn arte ar pui lim nghal ngawt a. Ka arte ar pui lim. Chuvang chuan Amah kha ka ngai nep a, chuvang chuan ka ti ta chiam tiang a nih chu tiraw? E, niang chu khatah khan thil a A ni deuh ber ang tiraw? Ni chi e. Khatiang chu arte ar pui lim. Arte ar pui lim a ni mai. A chi tawh lo. Khatah khan midang khan lo ti ve duh lo che a, lo rawn ti ve chiah siang chuan arpui arte lim a ni leh mai a. E, oi ni chiah. Chuvang chuan thil reng hi i Changel a ching ngam bel mi Changel a ching ngam bel. Changel a center fresh bel. Khatiang vel kha ni ta ni. Chuvang chuan i i thil tih reng reng hi mi mi tih tawh a ni nge ni lo tih te mi an lo sawi hrep tawh an lo rel hrep tawh em hei hi an tih harsatna avang an lo tih loh mai. chauh a lo ni thei. Kha vang khan i khatia artui arpui lim hek i chin a kha bansan tawh rawh aw. Inti hre deuhin ti suih tihna a Aw ni. inti hre deuhin thil hi ti ve ngai chu ang che tih kha i ka thuchah hnuhnung Thuchah hnuhnung a a tha ang reng e. Thuchah hmasa kha eng nge ni ta ang le? Ka thuchah hmasa chu kha I chin a i sawi kha. Aw ai upa te zah tur te kha a ni ta a ni. Tin, i Mizo thil tih reng chu thiam vek tur tuichawi te, buhthei te ka thuchah hmasa number chu a ni ta a ni. Ka Thuchah hnuhnung. Aw, thuchah hnuhnung chu i tuna mi kha arte arpui lim nghek loh tur. A nih thuchah lai hawl. Thuchah lai hawl ah chuan i hei khawi lo nia kan vah chhuah te hian ai u zawk te, tar leh upa te Hi kan kian hram hram anga kan chhawk zangkai hram hram tur a ni. Ei, tha let tawk, tha let tawk. Chuan thuchah. Ka vung tlat ang in my pocket money. Ka hmang nghal ang ka tin a ni chu. In my pocket money tih chu ka thinlung phek ah. Aw, ka thinlung phek ah chiah ka hmang thin a. In my pocket money ka thinlung in ka vawng reng ang. Sap tawng te chu ka tia lelin mai tur tawh. Ni mai e. Intih thiam vak a ngai lo. Intih thiam vak a ngai lo. Tin kha i phone leh deuh dut la hrim hrim tiraw. Nia, ka phone number maw? Aw, i phone number maw? I phone khan maw? Dut la ve kher asin. Eng sim card nge hman? Nokia sim card ngat. Nokia sim card a? A ni le. I number Ka number. Kan lo save ve nge. Zero. Ah. E, nasa. Nge ka sawi Ka dang. muali Ka lo save dawn lo lo keiman. Ka ka number maw? Aw. He i Nokia number ania. Enge? 9466 95742. Ah, eng maw? 9466 9545742. A tawp kha va nawi thei ve. A tawp kha, umm. 9466 9542. Umm, a risk deuh mai mai maw tia Nia, a tlang leh thei tho ang, a tha thei em a. Signal ve thei lutuk a. Kan inbiak duh hunah chuan an dut fuh leh nalh mai ang. Nia. Kha kha ni. Chuvang chuan, umm, tia phone number te kan intawh bawk a. Tin maw, hei Kan tlai dawn, social gathering ah chuan kal tawh ila, kha zai tur te khan an ruat leh nghal si che a. Nia, min ruat na, ka hmu phur ek hi chu. Eng nge nang teh lul an ruat duh chu. Yma hi chuanin mi lian leh mi ten thliar lo chuvang chuanin keini ang chuan pangka nula pawh zai thiam lo chung chung ka nihna ang angin mi an pawm thiam hi a hlu ka tia. Ei, ka tian hlim seuh seuh suh. Nia. Tinge pawn fen fen in tih fimkhur a ngai. Dik chiah. Ka phur hian ka lo in thing leh vak thin a kei chu. In sawi in duh maw tih mai tur zawk hi a nia dik lo tih kha na tinge ti tawh reng suh. Mi in hmuh loh tur tur an hmu vek mai dawn asin. Dik chiah. Thut fimkhur chu ngai ve khawp mai ngawrh kan in kil kual ange. Chuan maw i ai upa te zah thiam in ti hi. I thiam sa deuh tho bawk a. Hei sa ta la maw? Chuan hla bu ka lo ken sak ang chu aw. Engtiang aw. Aia upa te zah thiamin an thute awiin zawm fo rawh tih pute ro thil duh a ni. Aia upa te zah thiam rawh. An bial ngai lo aia ute in ngaidawmin zawl dawh fo rawh. An sual ngai lo aia ute i thang tha ang duap kai fo rawh. Khawi lo nia vah chhuah te hian tar leh upa te awl tum rawh. Tanpui ngai awma an awm chuan tlawm ngai langin tanpui zel rawh. Rualchhia chawkil ho te hian bar hmasa tu an ni ngai lo. Upa berin a bar hma chuan naupangin an bar khalh ngai lo. Pian tu zawk te an zah ngai, chun leh zuah dawn zai sen te tan, u zawkin naute an dawng ngai, chu chu van hnuai hring mi leng dan. pi ka pu ka u tiin ka nu ka pa ka ni em aw. Luang zel ang che Zoram ah hian ram kan chak aiin i hlu zawk. Zam reng ang che kan thinlung ah thangthar nun dan zel ti mawi rawh. Thangthar nun dan zel ti mawi rawh. Ka rawh, ka lang biang.